atu playa busabin Jenny aron belea volleyball class apek na apui na aron nge na azia thak ve deuh to bok nen Jenny chuan azui ta ni in pakhat thim deuh rep rupa alu puya Jenny om anuam lo tran chuta mi pahnih hian tha tumin an bei thuta Jenny chuan pakhat zok vitin atlan chuak thei lovani atuka Jenny thin rim chuan busabi a chhuwa chala min thai du mo ati khur ma se evidence engma Jenny hian anei lo ti hria in thil thleng hrelo niom takin busabi alo ngoi kar mai zirlai dangte chuan video in an lo record hloma busabi chu khoichak viau ma se a in sum sham ani Jenny chuan phubalak dan tur ruwa manna aneya abial pa gan kha chu sak atum ru hle muna hun rem chang anei theidona ma se busabin alo thlen khal mei chedang ganan abiati hriain athin rime mema a phone a paisak thuai gan chuan midanga biak thin thu tlang takin a hrila akal san zui a phone a thei hil ti hriain reivak lawa gan aron let lea chuta busabin alo vit tasia mai gan chu avit thuk lo hlawa athil ti wang chuan principalin school atangin a hnot chuak tange nge ni atuka chuan busabi ril runalutuk chu hola halloween khai hluma avuina hun skula chuan han mangdon ani yanin busabi in ok hlum lai thala kan en chuan aom manuam thei reng lawa ana in a hruai ho